min ngai thatu te chibai le vek ule don chuma chuan Kristian Vanram Kawng Zawh thu The Pilgrim's Progress kan ngai thladona hele khabu ziak tu hi John Baniana ania mizo chong moi tak maya Letlingtu hi Baptist pastor masaber pastor Chuautera ania Baptist Publication Board 10 chairman phal saka wangin anchunga kalom tak zetani abu chung thuwa kan lu ma in thuma shruai hi han ngai thlamma sa ila John Baniana Kristian Vanram Kawng Zawh thu ziak tu hi Bedford kianga Elstow khwa a kumsang khat zaruk somni pariat khana lo pianga chulai huna chuan anrama swalna apun lun na sa ema kumsang khat zakhat somkwa pakwa laivel khan api pu te chu Bedford khwa a an omtana apa Thomas Baniana chu bel pop thom tu dar chhun lam thiam mi ani a anupui chu Margaret Bentley I ani chuti laya mire theifa te le khazir ang chu azerveya skula antira ziak le chiar thiam chau chuan azerveya amai ro chu no pang that che takani a an chelo le che cham le dot soi le pathian soi chiata arwal puite zinga ama tlukan om manglo atlei rol ma deuh chuan hlauna thin urlo thleng tur ngai tu a hlau ut chang aneya zana mumang hlau om puite amang bok thina achang chuan ram huai hovina ma lo hnuk dor te hian a hria a achang le ni hnung lo thlenga thil hlau om tak achunga lo thleng don te hian a hria a alo upan deuh hnu chuan aril ro alo sakta tiala makta thi apum pelna te po chuan ama atidang lam chuang lova voihni tuya atla hlum thela tin Charles pakhat na lalaya mi puile lalpol indona a chuan sipaya kumni laya tangve a Lester khohwalna a atela asantiri din pui chu alua an kap tlanga athingal boka kumsang kha zaruk somli panga a indona chu alore a John Baniana chu Elstow khwa a akir le ta a kumsomni pathumani in nupui zaidam le sa khomi takmai aming Mary chu aneya Elstow khwa a chuan chhungkwa anlo din tan ve ta a ama soidanin anre theidun ema chu ei thleng le thir fian taknial po an nei lova anupuye ro chuan apa thi san lehkhabu pahni mimol ta na van kong ti le sa khongai sakmi in mandan ti hi achoma chung lehkhabu te chu annu pa chon an chiar dun thina anupui chuan apa nun dan thiang hlim taka anun zia te ashil thina chunga tang chuan ril ruwa in siam that du na tak lo nei chanta a ma se pon la nga chawa in siam tha a athin lung ala danglam tak lova anun dan swal po ala sim chuang lo nakin dewa chuan bible lo chiar tan ve ta a nikhat chu cholni bo chiat thu sermon angai thla a chonnuwa a mai lai chuan ro rel na lo thleng tur chu aril ruwa akhat hle aniang alo hlauta em maya wana chengin o in iswalte kalsanin wana ikalang nge iswalte nein shem huna ikaldon ti hiana sia a miswal takani chu athin lunga alo langngal uara ma se ngaidam le Vanram kaldil chu tlailu tukina sia a ril roha tak chungin in khel turina kal le ta a nikhat chu Bedford Chuautera in pakhat kong kabula hian nu pathum hi an lo ti a hmuwa avapan hnaya pathian thu le an thin lunga hna atho dan te an lo soi ho ani a an ti atang chuan sa khotak taka chuan thil hlutak engemo ala chan ve lo a omani ti alo sheta a an thu soi chu a theingil theingai to lova chu ta tang chuan mi tong tla hol tak a pol thin chu ban sanin pathian ngai sakmi te pola tum ve chanta ane chutianga Kristian thatak takte akomna atang chuan anun swal boral na khwa chukal sanin lungai na cher du po dai ka in cross bula athin lung swal rit phur alo nu chia ta a Kristian Vanram Kawng Zawh tu ro pui tak pakhat alo ni ta ane kumsang ka zaruk somnga pathuma Bedford khwa a pastor John Gifford nen anlo in mel shiata chumi kum chuan Gifford a chuan aus luya baptisma achantira Baptist ko shana lomlu alo ni veta a
chandam tu alo charta ka chu midang te po alo sia tir ve tanta ani a thinlunga pathian khongai na le za ngai na asia chu soilovin a thei talova shethiam se chuan chauak te lampo shilzel maya du ani athu soipo in mi a hi pleya reilote ya bedford chevela mitam tak athu soingai thlaturin an lo pung khom tanta a ma se hun khir tak mai lo thleng dona asa khua awangin na sataka atwara lo tul don ta chuti lai vel chuan anupui mary chuan an fate te pali nen chuan athi santa a an fa upaber chu mary ania mit delani elsto atangin St Cuthbert Street a anin sonta a kum khatnu chuan an fa te nu tur chu azong le ta a Elizabeth aneya athlang fu hle nge nge a ani hi alung in tan chung le achua nu po a mangai taka enkol tu ani kumsang ka zaruk somnga panga le sang ka zaruk somruk in kar chung chuan Bedford chevela chuan thu a shil thina November ni som patni sang ka zaruk somruk chuan Harlington bula khote samsel anti a thu soi turin akala anin khom na tur in nei tu pa chuan thil hlau oma ome tlan bori mai ro ti in a shil ruwa ma se John bania na chuan hlau om lo lan vele a han tlan chiat mai chu adu ozong lo maya athu soilai chuan police an ron manta a Bedford kho tan ina an khung ta a anupui chuan a thei to pin ro rel tu te hna a chhuana turina beya ma se a hlotling lo kumsom pahni lai atanga anupui chuan ni tin a thei anga tha in cho siam saka afanu mit delte khan tan ina a han hlan thin atan lai thu chu hetiang hian a ziak engkim pathian kuta ka hlana tan in chung ka lu china pathian chu ka kianga a tlat ti ka sia a tunang reng rengin la le so hi atak takani kala sengai lo ti in tan ina chun heng lehkhabu te hi aziak fian rial hlok zia ti te tharawa tong chai ti te Kristian chet zia ti te khopui thiang hlim te thole na le khongai na luang liam ti te hi lekhabudang po te deu chu tam taka ziak bok kumsang ka zaruk somsari pahnia chuan tan ina tangin a lo chuaka thushil phalna license adila pe kania a omna ko shan chuan an pastor tan an lo thlang ta a pastor ani atanga kumthum leka athushil phalna chu an chu saka ama po an man le ta a achungchang an ngai to a Bedford Bridge tan ina tharuk tang turin an ruat le ta a chuta tan lai chuan a lehkhabu ming thang tak Kristian Vanram kong Zawh thu hi alo ziak ta ani kumsang ka zaruk somsari pariat khan abua chu ani a thenni na Kristiana nupui le afa te kalve thu ero chu kumsang khat zaruk somriat panga a abua chu ani ve chau adam lain voi som pakhat lai chut non ani a copy noi khat lai salani tan ina tanga achwa nu chuan Bedford khwa a pastor ni in kumsom panga ronga bola pathian thushil le ziakin anun chu tangkai takina mang to pani athi ma kumsom chu a hun thaber ti theiani ome thushil tura soma hlo hle maya London khopuya te Leicester khopuya te po an som thin sakho zalen na du tu te zinga chian thatak takaneya pakhat chu London khopuya Lord Mayor Sir John Chuautera ani khopuiliana te thushilin somngun hle ma se Bedford khwa a ko shantan chuan rin takina thoka August sangkha zaruk somriat pariat chuan London khwa a thushil turina kala akalpa chuan thilpoi mo tak ti turaneya wangin reading atlo pa a John baniana te chen omatlangwal pakhat reading khwa a apanen anin hau vak maya athin rim chuan tui thlara tuma chutlangwal chuan apane na ankara remna siam turin baniana chu angena chumi ti tur chuan akalani apa chu thei to pinawa beya remna po chu asiam theita a chumi hnu chuan reading khwa a chuan thua soya asoi zu in sakor chunga chuangin London a panta a ale khabuziak nung ber in thoina pom tlak ati chu achwa tu te hna pek tumina kenga mel somli zet chu thile ro pui hnuaya akala a hu zor ne pa a thlen ina wa thlen chuan dam lawani to a thlen in pa John Studwick ka chuan khuma amutira a enkol ngal wata pathian ni chuan thu soi turania
ala chaw hle chungin atumna chuan ati chaka August ni som pakwa chuan thisen shin an nilova ti sadu zonga shin an ni heklo pathian shin an ni zoke ti chang thana mangin sermon ro pui taka soya in khom ban chona thlen ina khuma amut le ngala tulta a thole ni chuan a khosikalo na ta hle maya alo zwal zela August ni somthum pakhat kum sangkha zaruk somriat pariat chuan khawvel nat na le tan in she omte tuar to lo turin thi na luya lo dai kai ta a achatuan van in lo thleng ta ani a thlen in pa a thian thatak John Stud Weekend an chung ko in phum na atana alo reserve Ban Hill Fields a chuan ataksa chu za takin an zal ta ani kum somruk changa dama chumi chung chuan lehkhabu somruk la ya ziaka chung zinga lar ber pathum te chu khongai na luang liam te indona thiang hlim te Kristian Vanram Kawng Zawh te hi anni chung pathum te zinga lar zual chu Kristian Vanram Kawng Zawh hi ani ama damlai ngei po in alarin aming thang man hle ti gan soito a athi nu po in athu zirtir adikle angaihnawm ema wangin mi ten an lo ngai na ta zela mi thiam sang te po in an ngai sang em ani khawvel tong chi hrang tam taka lehlin ani a Christian missionary te chuan an kalna apianga an keng dara Bible ti lova chuan lehlin le tihdarh Zawh berani tuna chuan tong chi hrang za somli pasari a lehlin ani a chung tong zinga tam tak chu John baniana damlaya sap hovin a omti an hriat lo te ani tun thleng hian khawvel mun tina nam hrang le tong hrang tam tak mangte hnena thu ala soita zel ani mizo tonga abu kan nei na po kumsom sari aya tam aloni ta khawvel dang zela omma ila mishing nun hi adang lam thei tak tak lova chuwangin athu cha hi a hlui tak tak thei don lova thang thar lola omzel turtan po ala poimo rengani kha thuma shwai aziak tu John baniana chanchin toy ani a tuna chona buchhung lo lu chil to ila bung khatna hemi khawvela kawa lain khoi imun emo puk omna kawa thlenga chuta chon ka han mu hila tin chuta ka muthil lai chon mu mang kalo nei ta a kamu manga chuan mi pakhat puan chetak sina a in lam chu hoisan renga ding ka mu a chumi chuan lehkhabu pakhat hi akenga a hnungzanga chuan phur rit tak hi a phur boka tin ka en renga a lehkhabu chu akewa a han chiara tin a han chiar chona tapa a khura chuti chona ngoi hle thei talova engtin nge ka ti ta kang ti in lungai takina trap ta chiam maya chuti chuan lungai takina in lama a hole ta a alungai na chu anupuile a fa te hriat theilo na na in thup shama nima sela alungai na chu alona sat dewa wangin a in thup rei thei talova chuti chuan anupuile a fa te hne na chuan o kanupuile ka fa du tak te o ke in midu tak hian phurrit tak ka phura chumia wang chon ka boral don ani chu lo renga po hemi kan khwa hi wana tengin mei na ron kang chhewe kang ti mi in min shila chu mei hlau om tak chuan nang ni ka fa du tak te kanupui nen ke ma chop hian min ti boral vekang apum pel na kan hmu a kan him thei mial ngal lo chuan atia chuti chuan alai chin te chu an mang anga chunga thu soi te chu adikang ti an rin wanga mang ang zong an nilova thil thalo engemu azola niang ti an rin awanga mang ang an ni zoka khwate po alo thim don to a chuti chuan mu hil sela are dewange ti an rin awangin an mutir ta thuaya nima sela zana po chuan chhun ang bokin a lungaya muthila hnekin lungai rum le khurin a tap zan khwa zoka khwa lo war chuan eng angin nge a om ti an zota ani chuan azwal deuh zok ti ashila tin an hnena chuan a lungai na thu te chu a soile a nima sela an ril ruan ti khau ta thlata tin an ni chuan ti nom na le vinina re thaian ringa chuti chuan a changin an nui sana a changin an zela a changin an thla thlam der thina chuti chuan an tan tong trai sak tur le alungai na tire tura dil turin ama pindana te akal thina ama chau te in phula aleng thina achangin a lehkhabu te achiara achangin a tong traya chutiang chuan ni engemaw zat lai chu a oma chutia phula akala a lehkhabu a chiar lai chuan aril ro lo mang ang ta em maya mana ati ang bok khan
chandama ka theinan engtin nge ka ti ang ti ina aule ta chiama tin tlantum ni takina hoivel ruai maya nima sela khoilama tlan tur nge ti asiat lawa wangin ading renga chuti chuan ka en renga mi pakhat aming pathian thosil tua anena chona lokala engwangin nge tra atia tinani chuan kapu ka lehkhabu kena hian thi tura ruat kani le chumi hnuwa ro relna akal tur kani ka insia a tin thi te chu ka ngam si lova ro rel saka ompo chu ka zuam bok heklo atia tin pathian thosil tua chuan enga nge thi du lo he khawvela hian swala tam veinen atia tinani chuan kaphurit phur hian thlan aya thuk zo ka min pilpuin leilo ta ka tla ang ti ka hlau wangani thi chu ka ngam si lo chuan ro rel na akal po chu ka ngam chuang si lo chuta ka kal chuan shem ka ni ngei don si a chung ang chu ka ngai to in ka cha chhuwa ka chap thin ani atia pathian thosil tua chuan chutiang chu I omdan ani si chuan enga tinge hetia I din reng mai atia ani chuan kalna tur chuang she heklo I atia pathian thosil tua chuan lehkhabu a peya chuta chuan thin urlo thleng tur chu tlan san ro u ti ziak hi alo chuanga chu a han chiar chuan pathian thosil tua chungun takena ena khoya nge ka tlan sanang ti ina zota tinani chuan phul Zawh taklam chu ako hmu'a so ta kong khar so I hmuem atia ani chuan mulo atia ani le so ta eng so I hmuem atile a ani chuan ka hmu ome atia chuti chuan pathian thosil tua chuan so ta eng songun taka enin pantala kong khari wa hmuanga chu han kikla iti tur chu an lo shilang che atia chuti chuan kamu manga chuan chumi chu tlan ta chiam hian ka hmuwa a ina tanga hlamang lawa thlen chuan anupuile afa tenan lo sia a kirle turin an au chiam thina nima sela ani chuan a benga hupa nunna chatuana nunna ti chungin atlanta zela chuti chuan hnunglam hoidu hau lovin akal tumna lam chupanin atlanta zel zoka bung ni na akal chu en turin a then omte po chu an lo chuak boka chutia akal layan hmu chuan then khatin an ti thaya then khate ro chuan lo kirle turin an au chiama ten chutianga ti tu te zinga chuan mi pahnih chuan ama hruai kir lui an tuma pakhata hming chuti mo a ania pakhat chu thlem sama ani chuti lai chuan ani chuan thui takalo thleng to a nima sela anni chuan man tum tlata chuti chuan reilo te a anwa phata a tinani chuan thiante engti zia a local venge inni alo tia anni chuan kan hnena kirle tura thlem tur che in antia ani chuan chutia ti mai tur chu ani love boral na khwa a in oma chu ka pian na khwa ani a chu khwa chu a boral don ti ka sia a tun loka po ani thei engpo ni se in la thinge dona chuta in thi chuan thlan aya thuk meile ka ta al omna a chuan in la omang chuti chuan thiante ka hnena local ve zok ro khai atia ti mo a chuan eng ani kan thiante kan lom na te kan kal sanang mo atia tin Kristian a chuan chu aming ani a ni chung thil zong in kal san tur chuan kalom na zon pangkhing te po atluklo ka hnena in kal ve zel chuan keima angbokin in omanga chumi ka kaltum na mun chu lwa sen ruala ni lova local ula ka thu fi aro atia tin ti mo a chuan he khawvela thil zong kal sana mu itum chu eng thil nge munile atia tin Kristian a chuan ro che theilo ti bol hlo theilo kumkhua a thiang hlim taka to na ka zongani chu wana a oma chuti chuan tupo taima taka zong tu te chuan chu lom na chu an la muang indu chuan ka lehkhabu hi han chhiar ro atia ti mo a chuan mai maya I lehkhabu chu da la kan ruali ni kir vele angnge kir lovang ti soi mai ro atia Kristian a chuan leile na aka kut ka nga tu awangin ka kir lawang atia chuti chuan ti mo a chuan ani le ho thian thlem sam ikir san le mayang hetiang mi a deuh le mani indu mi te hi chu engpo an rin to chu dikin an ring tlat thina mi zong aya fingbera anin ruat thin reng ani atia thlem sama chuan how mai te su khai he mi thatak
Kristian a thu hi adik chuan athil zon chu ke ni zon ai chun a thazo ke chu ka chiana hne na kalve hi ka chak ril ruta hle mai atia ti mo a chuan eng a ni I azok ma doni lo mo ka thu chu oila kirle reng ro hemi a hian khoya ngia shoi thlente lu lang che fingla lo kirle reng la ani chu atia Kristian a chuan moya ani love chian thlem sam kirle su lom na ka soi zong te khan nei tura omani I oilo chuan hei ka lehkhabu hi chia ro hei ama thi senina nem ngetani atia tin thlem sama chuan chian ti mo ngoite ka shefi adon ta hemi mi thatak nena hian kalkatum ta ani atia tin Kristian nena po chuan ani le ka chian chu kan kaltum na chu akongi sia em atia Kristian a chuan mi pakhat a hming pathian thushil tu a chuan a kong min ko hmu'a kong khar pakhat kan hmalama son min ko hmu'a chumi kan thlen chuan a kong min lo ko hmu don ani atia chuti chu kalro ikalang le ka chian thlem sama chuan atia chuti chuan an kal don ta a tin ti mo a chuan ke chu ka ina ka hong le anga hetiang mi bum mang le mi a chian ni hi ka du shep love atia tin kamumanga chuan ti mo achu alo hole ta a Kristian le thlem sama chu thukha chang soin ankal duna hetiang thu te hi an soya Kristian a chuan chian thlem sam engtin ngei om nomiti alom mo kanhena kalve tuma wangin kalome ti mo apo khan thil mu theilo thil ti theina le ka hlo om shiat ang te hi sheve sela chuan min kirsan mai lo tur na le atia tin thlem sama chuan khaile chian Kristian tuna chuan ke ma ni pahni chau kan ni ta si chumi kan kalna tura thil chu eng ang meu mo ani a eng ang me walom na tur nge ani min han silfia to te khai atia chuti chuan Kristian a chuan thuwa ka soi thei ain karil ruwa ka ngai to in a tha in ka sha thei zo nima sela shia te du em chuan ka lehkhabu mi hi ka han chia range atia tin thlem sama chuan chung I lehkhabu thu te chu adik nge in ringem ni atia tin Kristian a chuan ringe mathei lovina dikani asiam tu chu dot soi thei lawani awangin atia thlem sama chuan ole ani le engthil tinge ni le atia Kristian a chuan ramboral theilo lo tura oma chu ram lo tur chuan chatuan nun na an neyang atia tin thlem sama chuan thildang engtinge la atile a Kristian a chuan ro puina lal lukhum le puan ni anga minti eng thei kan nei bokang atia chuti chuan thlem sama chuan khai awan nuam don em engthildang tinge la atile a Kristian a chuan chana te lungai na te a to lawanga chumi mun nei tu chuan mit tuite min shruk fai sak vekang atia tin thlem sama chuan chuta chuan thian eng ang tinge kan neyang le atia Kristian a chuan pathian van tir ko ro pui tak te an nianga tin kan ma akal to mi tam tak te kan hmu bokanga tuma chi bain an lawanga zaidam takle thiang hlim tak vekan ni ang tin mitin pathian mit mu a chuan an omanga ama a chuan kumkhua in an omanga upate an rang ka chak lukhum khumin kan hmu anga tin nula thiang hlimte an rang ka chak chingtang te nen kan hmu bokang tin lalpa an mangaya wanga hemi khawvela an tha te an hal hlum te sakul an se tir te tuya an pai te puan ro puisina thi thei to lova omin kan hmu bokang atia chuti chuan thlem sama chuan heng te hi angaya ngai thlak mai pu in ril ro ti lo mani nima sela chung thila te chuan engtin nge kan lo manga engtin nge kan chan veang atia tin Kristian a chuan chumi ramro rel tu lalpa chuan hemi lehkhabu a hiana ziaka chumi chu kan du tak tak chuan a thlonin min pe ang atia thlem sama chuan ole ka chian heng thil hi ka shiatin kalom em ani ho ikal chak de wang atia nima sela Kristian a chuan ka phurrit phur hian ka du tokin min kal chak tir theilawani atia bung thumna chuti chuan kamumanga chuan chung thuan soilai chuan phaizol chirdup na sat tak chu an lo hnai ta ema chutia engma ngai to alova an omlai chuan chirdup huna chuan an lo lut dun ta a chumi hmun ming chu lungai na chirdup munani
chuta chuan an han kala chirdiak chuna satakin an kai ta a Kristian chu anhnunga phurrit tak oma wang chuna lo pil don ta a thlem sama chuan hey chian Kristian khoi angi om tak atia Kristian chuan ka shedai lo mai atia ti chuan thlem sama chu alung ni lo tan ta hle maya thin ur takina chian hne na chuan heng himo lom na tia min shil kha atira panga hetiang ani chuan kan kalna hmun tur tak kan thlen ma in eng ang she tak te la tok chiwang imo ke zong ka chhuale thei phot chuan ka kir le mayang du le chu miram chu changbik mai nang che atia chuti chuan chhuat tumina han be chiama chu mi chir dup muna in lampanga chuna chuak le ta a chuti chuan akal bowa Kristiana chuan amule talawa Kristiana chu ama chawin lungai na chirdup huna chona oma nima sela chirdup ral le lampang kongkhar omna lama chon chwa atum tala nima sela anung zanga phurrit tak oma wang chona chuak theilawa tin kamumanga chon chumi hmuna ala omlai chuan mi pakhat ahming puitua ahnena chuna lokala chuta chon nge ati awazota Kristiana chuan kapu mi pakhat pathian thushil tuan solaya kongkhar somin ko hmu'a chuta chuan thin urna lo thleng tur chutlan san turin kakal don ani chuti chuan heta hian kalut tamai ani atia puitua chuan inga tinge kong chu thataka ien lo le atia Kristiana chuan hlau omna satakin minzuya ka man mo in kong chu ka en thaman lova heta hian ka lo lut tamai ani atia puitua chuan ani le ikut min han pero le atia ani chona han peya ahnuk chuaka akalna tur lama chona kaltir le ta a tin ahnuk chuak tu hnena chona vakala ahnena kapu hemi mun hi boral na khwa atangin so ta kongkhar kalna so ani sia mi veiwak te thlamuang taka an kal theinan inga tinge siam thatani lo kawatia ani chuan he mun hi siam that thei rual ani lo bolhlo tin reng luan khom na ania chuwangin ahminga po lungai na chirdup mun ti ani chulo renga po miswalin anbo na te an lo shia chuan hlau na te rin hlel na te lungai na te an lo neya chung chu heta alwang khom veka chuwang chuan alaya thalawani chumi chulal pain adu zong ani awangin a omtir ani lo na thok tu te po in siam that tumin kum tam takan be to a tolai lir tam tak te po apil to a asiam that nan lalpara mata thil te an ron la a asiam that thei ma na ti invoi tam takan be to nima sela tu na po a tha chuang lova angai na la rengani dan petu te po in chumi chirdu pa chuan raka an siam tir thina nima sela chumi chirdu pa chuan bolhlo alo chuaka amu alo har sale mai thina ni an mu thei po in an lu hain raka chu an rap thela an bolhlo le vek thina ni kongka an lu hnu so zongin ale alo thato ani atia tin kamu manga chuan thlem sama chu a ina lo thleng le to in ka hmuwa a thian te ho chu a ina an leng khoma a then chuan a lo kir le awang chuan fingan ti em maya then khate ro chuan kali tum tira tang reng khan she om tlem te po I tuar pe kan ring lo reng ani an tia an nui sana chuti chuan thlem sama chu a taw reng maya nima sela atopa zong alo tong ngam ta dewa an thuan lam le ta Kristiana chu an nui zat bur ta zoka thlem sama lama an tang le ta zoka bunglina tin Kristiana chu ama chawa khar taka akal lai chuan ama ron tok tur nge mi pakhat hla taka phul ron kan tur hi amua chumi phul chu apel don lai takin anin tok ta hlau maya chumi ato aming chu khawvel thila finga ania kholian tak tak sangai to ana khwa a omania Kristiana omna khwa tang chona hnai hleya Kristiana chu boral na khwa tanga lokalani ti chung lai vela mi zong chonan sheveka chu wangin ani po chona sheve a khawvel thila finga chuan Kristiana mang an zia le arum te chu a she thoi dewa chuti chuan a hnena thian pa phur rit tak phur ang zia zanga ikal khoi angi kal don le atia Kristiana chuan rit tak ka phurasin hetianga phur rit hi tu ma inan la phurunga in ka ring lawani khoya nge ka kaldon ti min zo chu ka han changang chia ka kalna tur chu ka hmalama kong khara son ani ka kaldon chuta ka kalchon ka phurrit phur hi abowang ti mi in min shilani atia khawvel thila finga chuan nupui fanau te inayem atia
ani chuan niye nima sela kaphur hi arit ema chuwangin anjinga chuan hmanlai angin kalomin nuam ka ti thei top lo maya chuwangin neilo anga ka in ngai mai ani atia chuti chuan khawvel thila finga chuan remruat pui che ila ipom du angemo chu atia Kristian chuan a thata thu aniang chu remruat pui chu ka du thu samania lom atia khawvel thila finga chuan chuti ani chuan iphur rit chuti bo thuai turin ka fuya che chumi iti bo ma chuan iril ruan nuam theilawang pathian mal somna po ilomin itangkai pui theilawang atia Kristian chuan chumul chu alom ka zon reng nima sela keima in ka ti bo theilawani kan rama po tuma minti bo sak thei reng rengan om hau lawani chuwang chuan ka shil to che ang khan ka phur chu ti bo turin helama hian ka lo kalani atia khawvel thila finga chuan iphur rit ti bo turin tuin nge helama hian kaltir che atia ani chuan mi pakhat aming pathian thoshel tua miza takle ro pui takin mintirani atia khawvel thila finga chuan arem han ruat pui dan mangche renga chuan an chedong tlak ani chu hemi khawvela hiana tirna chelam aya hlau omle buai thak reng renga omlawani athu soi chu I oi chuan nakina ila sia ang tuna po thil engemaw chu itok to ti ka siani lungai na chir dup diak ikaya wangin nima sela chu mi lungai na chir dup chu ikalna tur lama chuan lungai na tan tir na chawani ka thu oi ro I ain upat po ka upat zokhi ikalna tura chuan thil she omle lungai na te omlo reng renga omlo ha na te nat na te ril tram na te sarwa ka om na te sakei bak nei te thi na te atam mayani heng thil om ka soi zong zong hi ani tak tak ani adik ti shetu tam takan omani mi khwal thu soi mai o in mi in an nun an ti boral du donem ni atia Kristian chuan kapu chungi thil mi shil te zong zong ai chuan ka hnungzanga phur rit tak om hi amang an thlak zo kani konga engpo tok ma ila ka phur rit tak hi abo don phot chuan engma poi ka tilove atia khawvel thila finga chuan engti ziangi phur rit tak phur ini ti ilawin shiat atia Kristian chuan hemi ka lehkhabu chiara tang hian kalawin shia ani atia khawvel thila finga chuan ni in ka ring reng ani mi chakmang silovin antana thil ro puilu tuk an ngai tua thina an lo buai thina chutiang bok chuan nang po I omani chu buai na chu mi chaklo te ti chaklo na chang po ni lovin an thil mu tur te po shengut loi lovin an kal thina ni atia Kristian chuan ke zongin ka thil mu tur chu ka shia sin ka phur rit tak phur bo na hi ka mudona ni atia khawvel thila finga chuan hlau om tam taka om ti shareng si in inga nge hemilam konga hiani phur rit ti bo na izon ka thui oi chuan hemilam kong ni lo kong danglam hlau om po om lo na ka ko mu thei che ani ngoite damna thua lo thleng to pang mai ani chu lo renga po hlau om te chu to anhekin hlimna tele chian thatak te ineyanga tin lungoi taka om theina po I muang atia Kristian chuan kapu chumi mu theina dan chumin shil ta che atia chuti chuan khawvel thila finga chuan hemi khopi a hian khopakhat dan tha a oma chumi khwa a chuan mi pakhat dan shia a oma mi fing tak thatakani a nangma anga mi mang angte pui thiama hian a ming thang hle ani ka sia ta angei po mi tam tak ati danglam to ani chunglo po chu an phur ri ti bo sak dan po athiam ani ka soi to angin anena choni kal theya alo pui thua yang che a in chu heta tang hian mel khat po atling manglo amma alo omlo le afapa tlangwal thata ka neya dan thadua ania chu chuan apa ang bokina thiamani chuta choni phurrit phura hian ha damna I mu ang tin I kholama hon le te I du kherlo phei chuan inu pui fanau te I cha anga in ruak lua tur po tam taka omani chung chu man tlem te te ini lua theyang ei tur lampo tlom tak thatak ania chuta chuan nuam takin om theyang chen om te po thatak takin eyanga dan thatak nein I om hle mayang atia chuti chuan Kristian chu ading renga hemi thu hi adik chuan athu soi chu zomila atha om mangi o atiril ruwa tin anhena chuan chumi thatak in lama kalna kong chu khoya nge ni atia ani chuan sota
tlang sang takso I mu em atia Kristian a chuan mu e atia tin khawvel thila finga chuan somi tlanga son vakal langin chuta I in va mu masak ber chu a in a lo ni mayang atia chuti chuan Kristian a chu akal na pa ngai kong zo ta lo chuan dan sia a in lampan chona peng ta a nima sela tlang chu avat nai deuh chuan a lo sangin a kong sirte chu a oi hle maya Kristian a chuan tlang te chuan rondel don ni mai om hian a sia a thuipo kalngam talovin a ding tareng maya om ngai na reng a she talova atira akal na konga akal lai ai ma in a phurpo chu rit zualta in a sia a tlanga chuan mei alte alo chuaka chung chuan ama aron ka ngang te a hlawa chuti chuan a thlante a saphut phut maya hlavina khur ta chiam maya khawvel thila finga zilna alo pom ta chu a inchir em maya chuti lai tak chuan pathian thusil tuwa kha a hnen lama lo kalina hmu'a a za awangin a hmaite a sen ton maya chuti chuan pathian thusil tuwa chu alo hnai tel tela a hnen a lo thlen chuan thin ur tak le vin om takina ron ena a hnena Kristian heta hian engei ti atia Kristian a chuan chan ngai na renga shelova a ma a chuan engma soilovina ding tareng maya pathian thusil tuwa chuan nangma hi anilom ni boral na khodai pona chap ka hmu kha atia Kristian a chuan ni e kapu khami kha ka ni atia kong khar pan na lam kong ka ko hmu chen ni lom ni kha atile a Kristian a chuan ko hmu e kapu atia ani lo le engte je apeng mai nge ini hei kongi boder to alom atia Kristian a chuan lungai na cher dup mun kan pel vele chuan mi pakhat ka to ka chumi nen chuan rei ngial kanin bia a ani chuan kan hmalama khwa a chuan I phurri ti bo sak thei che a ome tia min thlema wangin ani atia ani chuan ama zong mi tha om tak hian alanga kan hnena thutam taka soya atopa chona thu chu kalo oi tamaya hei hi kalo thlengta ani nima sela hemi tlang hi ka han mu in alo moi em maya tlang te hian min rondel mai ka hlawa heta hian ka ding tareng maya ni atia pathian thusil tu a chuan chumi chuan I hnena engthunge a soi atia ani chuan ka kalna turte min zota ke in chu ka shil atia ani le engdang nge a soi le atia Kristian a chuan chung te ka nei le nei lo te min zota ka shila tun hmalama kalom angin anzinga ka om chuan kalom theilo zia te ka shila tin ka phurri thu te po hi ka shil bok atia tenani chuan engdang nge a soile atile peka Kristian a chuan ka phurri thi ti bo thuai turin min tira kein chu mi ti bo na chu ka zon berani reng ti ka shila chu mi ti bo na mutur le a chanchin shefam kim turin ka pi akong khara son ka kaldon ani ti po ka shil bok ani chuan ikong mi shil aya thajok le hnai jok hi shil min tiama ani chuan chu kong chu ikal na kong ang hian har salawanga tin mi pakhat mi thatak I phurrit ti bo thei tura in lam ka ko mu ang chemin tia chuti chuan a thu chu ka oya chumi konga chuan ka phurrit bo na hi ka hmu thei ma na ti in ka kong zo lai chu ka pen san tamai ani nima sela hemi hmun kalo thlen hian a hlo omzia te kalo sia a ati ngai na reng shelovin ka ding reng mai ani atia tin pathian thusil tu a chuan dingri lokla pathian thu ka shilang che atia Kristian a chu khur chungin a dinga ti chuan pathian thusil tu a chuan thu soi tu chu in lo du lo da ange phim khur ro u leya an ma ni zil lok tu kha an du lo ma a shemna an pum pel si lo chuan ke ni wana tanga min zil lok tu hoisan tu te hian kan pum pel lo le zualang tin mi fel churin na in anungang anung tolero chuan karil ruin ama a chuan lom na reng anei lowang ati ani atia tin a hnena chuan nangma hi ini e chumi shi omna alut tur chu pathian chung nung bera thu chu I do chana thlamuan na konga ta chu ikir le a I inti boral lek ani hi atia chuti chuan Kristian a chu ama a thi ang de rin atlua ka chunga vapik em ka boral ta zuknia ti ina chap ta chia maya chuti lai chuan pathian thusil tu a chuan aban ding lama achela
nishing sual na le pathian an soi chiat na zong chungai damani ang ring mai ro atia chuti chuan Kristian chu alo har le ta dewa ama ang bukin pathian thusil tu a chuan tuna ka shil tur che hingun le zualin ngai to le ri ro khai tuna abum tu che chu tunge ani le tu hne na tir nge atum che ka shilang che konga imito chu khawvel thila finga ania aming po apu zo kher mai ani zongin hemi khawvel thil zer tir chau hi adu zong ani a chu wangin dan thakhuwa abiak ina chon akal ber thina chuta an thu zer tir chu cross thu lam ngai tha na ani awangin adu berani taksalam thu chau ngai to ami ani awangin kathu soi hi dikma sela ado dal lam le aletling zong vekina soyani athu soya chuan thil pathum I huat em tura om pakhat na chu konga bo tir che hi pahni na chu kong thu a huat tir che hi pathum na chu thina kong a ko mu che hi kong ni lo lama a pen tir che awangin I hoturani a tin athu I o ya wangin nangma po in hobok turani khawvel thila finga thu I oi hi pathian thu oi lo na anisia lalpa chuan kong ka jima chuan lu tum sham ro u nun nakal na kong chu azima wangin a mutu ti an tlem ati ani chu kong ka chu ani lut tura ka tir na che chu chumi kong le kong khar jima ta chu chumi swal chuan a pen bo tir chia boral na a shwai lut thel che ni kong diklova pen tir che awangin huat turani a tin athui lo oya wangin nangma ngei po in hoturani tina dat tuwa chuan cross thu a huat tir che awangin huat turani ai gupta ram ro zong ai po I du zok turani sia chu changlo po ro puina lal chuan tu po anun hum him du chuan a hlowang ti ina shil to chia tin tu po mezui du chuan anu le apa te anu pui le afa te a unaw le afar nu te a hoturani ama nun na ngei po a hoturani chuti ani lo chuan ka zirtirani theilawang ati bokani chuwangin ka shila che mi tu po chutiang lova kongdanga thlem tu piang che chu hozel ro thudik bu ngei chuan thilovin chatuan nun nei thei ani lo ati kha tina pathum na a chuan thina konga a shwai che awangin hoturani hemi atir na che hi tunge ani le I phurri ta ti bo sak theilo zia che chu ingai to turani I phurri ti bo sak tura atir na che chu dan shia a hne na ani ama chu bo inu fa pa ni a tuna po afa tinen bo yan lani reng ani sinai tlang midelang ti I hlau em a chuan mang ang takinan omani chuti chuan a fa tenen anma ni po boy an ni chuan I phuran ti bo chu engtin ngei be sei thei dan shia a hian I phuro zonga ti bo sak thei lawang che tu phurma ala ti bo sak lawani tun nuwa po ati bo sak hek lawang dan thil ti in thiam in chantir theilo dan thil ti in tu manan phuran ti bo thei si lawa chuwangin khawvel thila finga chumi khwal mai ani dan shia achumi bum mangani a afapa dan thadu apo hi a mela zong mi thatak ni omina langna a mi verve gani apui theilo to pangche kathu hi oiro heng zurui mai thu hi engma ani love kongka ko mu che ata a shwai peng mai che ani zo ke atia chumi nuwa chona thu soi zong chu ti nge nan ring takin wana mi a kova tina auzo vele chon Kristiana chhakatlanga tang chuan meile o alo chuak ta chiam maya Kristiana chu amul thia ding ta sung mai tin o chuan dan thil ti a oma piang te chu an che hnuaya an om si a dan lehkhabu thuziak zong anga titura oma piang chu an chedongin an om thin ti ziak ani si a hantia chuti chuan Kristiana chu thi ang de rina langa lungchet takina tap ta chiama khawvel thila finga ato lai te kha an chia lo a athua lo oya wangin ama po chu mi a let de ra ain ngai boka missionary ro thu mai zoma kong dik chu pen san tura thlem thlu ka alo om chu azak em maya chumi nuwa pathian thusil tu hne na chuan kapu engtin nge ingai be seina ala omem tuna hian kirle in kong khar lam chu ka pan le theyangem min lo ngai sak lovin chuta ta chu zak takin min kalti rangem hemi thu kalo oi ta hi ka inchir em maya ka swal chu ngai damina om theyangem atia pathian thusil tu chuan swal mun ni iti awangin iswal hi anasa em mai
kong tha chu I kal sana phal lo lama choni kai ta zo ka nema sela kong khara om chona lo lo mang che mi te tan hian thil tha angai to em maya amai ro chu ibo le lo nan fim khur hle to ro chuti lo chona thin urna chu tlem te po a alin chuan kong laka iboral mayang atia chuti chuan Kristian chu kirle turina inbuat saya pathian thosil tu chuan a fopa dam takin atia anuya akalta a Kristian chu man mo takin akala konga po tuma renga belova mi inan biak po ina chang du hau lova kong labo ang fova a in ngaya khawvel thila finga thu a oya a pen bo na mun a thlen le ma lo chuan amwang thei hau lo maya a topa chuan kong khar chu awa thleng ta hlola bunga na kong khar chunga chuan ki kro u ti chuan an hon sakang che u tia zia ka oma kong khar chu voi ni lain a han ki ka heta hian ka lo lut theyangem lulul taka om to nu hi min hon sak theyangem min hon sak chuan chatuanin ama ka fak to ang atia atopa chuan mi pakhat zaum takmel pu hi alo chua ka a ming chu thadu a ani chuan kong khar ki tu chu tungi ani a khoya tanga local nge ani le engia ti don te aron zota Kristian chuan swalri tak phur ka ni a boral na khwa atangin kalau kala thin urlo thleng tur laka ka him theinan zayon tlanga ka kaldon ani kapu chumia kalna tur chu hemi kong khar hi ani ti ka sia a min lu tir phalangem atia thadu a chuan phaltuke atia kong khar chu a hon sakta a Kristian chu a han lu chuan midangin an hnuk lut ta mok moka Kristian chuan engti ziangi ni ta atia ani chuan heta tanga hlavak lova hian in ro pui taka oma chumia ho tu chu belzebupa ania chuta tang chuan ani le a ho te chuan he kong khara lo lut tura piang te hi thalin an kap thina an ka fu phei chuan heta an lu ma hian an thi mai the ani atia Kristian chuan lomin ka khur zoi mai atia tin achunga avalu chuan chumi kong khar chu tu in nge ko mu ti azota Kristian chuan kapu pathian thosil tuan vakalla ti tur chu an lo shilang che min ti ani atia ten thadu achuan ima a kong khar in hongsa dia ma oma chu tu ma in an khar theilawang atia Kristian chuan tuna chuan ka hlau om ton man chu ka mudon ta atia engti ziangi nangma chawa I local thadu achuan atia ani chuan ka veng te tu ma in ka chunga thil hlau om lo thleng tur ka hriat ang hian an chunga thil hlau om lo thleng don ti an hriat ve lawa wangin atia thadu achuan I local hi tu emot talin an hria em atile a Kristian chuan atirin ka nupui le ka fatin an hria a kirle turin min awa ka chian dang te po in kirle turin chap chungin min awa nima sela ka beng ka hupa ka local zui zel mayani atia mi tu emot talin kirle tura thlem turin an zui lo chemo thadu achon atia Kristian chuan zuye ti mu ale thlem saman min zuya nima sela min thlem thluzo lo ti an hriat nu chuan ti mo achu akirle ta a thlem sama ero chu ka hnena reilo te chu akal veya atia thadu achon enga tinge local ve zel lo atia Kristian chuan lungai na chir du mun thlengin kan kaldon zela chumi hmuna chuan kan luta ka thian thlem sama chu chuta chuna thlaphang ta dewa a local thuingam ve talova a in lampanga chuan a han chuaka chumi ram nuam chu nangma in pumbil mai ro mintia ti mo achu a le ta ani atia thadu achuan chiana vanram ro puizia chu ngai lo lamin chumi changtur chuan she om tlem ti han tur te chu a om renga lom ati peilul lawani mo atia thlem sama thu ka soi hi dik takani keima chanchen po dik taka soi chuan a aya ka that bik lo zia alangang ani chu a in lama a hota a tin ke po in khawvel thila finga thu o in thi na kong lama ka penga sin atia thadu achuan o ani chuan a tok chemo dan shia hnena kaltira du nge yang chia an pahnih chuan mi bum mangan ni asin a thu chu I o yelo atia o ye dan shia in chu ka zonga a in kiang tlang chuan min del donin ka shia a chu wangin chu ta chuan ka ding tareng mai ani atia chu tlanga chuan tam takan thito a
tun nuwa po tam takan la thiang thilova ilo chhuah le awangin alom omani hi thadu a chuan ati a tin Kristian a chuan ani te meu mai chutaka omlai chuan kachunga enge lo ompo ka shilova pathian thushil tuan minwa mukher lo pheisela chu helama hian ka local top lovang chu nima sela pathian min khonga ina awangin ka hnena local le hlau maya ti chuan engma tilovin kapa ngai diakin ka local le ani kalalpa hnena thusoi tlak po nilovin chu mitlanga thizok mai om ka ni to a chuti chung po a heta ka lo la lut le theita hi makkati in kalom ngut mai ani atia thadu a chuan heta lo lut tur hian tu ma kan phal lo ngai love an lo lu ma in thil engpo lo ti to ma sela an hno chuak ngai chuang lo chuwangin local la ikalna tur kong chanchin ka shilang che I hmalam so ente so kong zim tak so I mu em so ikalna tur kong chu ani thla tu te le zol nei te Krista le azirtir ten an siamani a angil thei to pasiamani so mi konga so nikal turani atia Kristian a chuan kongpeng mi khwal kal ngai lo te bo na om te a om lo mo atia ome kongpeng tam taka om nima sela chung chu zong Zawh tak vekanianga izo tur kong dik tak hi zong ishe theyang chu kong dik chu zong ngil tak le zim tak zelani e thadu a chuan ati a tun chumatan chuan kan du tok le photanga episode le a bung rukna atangin kan ngai thlak chhun zom le don nia